He thirtu zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu ni. Tlangval Elvis-a khawlian tlangval Elvis-a a ni anga zaithiam ve tho kha a ni a. Hei tunlaiah chuan hming thar an neih tir a khawlian kap te a kan ti ta a ni. Khawchhak pa fit em em mai ih youtube a kan en thin kha kha chu ka tluk ang hi a ti ve tlat mai a lo en ve tawh amah pawh hian hei han che vel a nih hi che vel thlir ho ang aw vawiinah chuan tlangval Elvis a hnathawk rawn ti lang dawn a ni. A thawk sawt ve viau hna a heh hna a heh reng aw khalai kha ngil deuh hlek khan ti phei la umm rawina nan rei tawh a a nghet deuh thut mai a kan balu pawh. Nan dah khawm deuh anga umm hei a suah dur chu khat lo thei hle mai a rinai chuan a suah dur chan ve leh chan ve leh vel chauh a hawl lut thei ta tlat kap te hi kan tluk dawn lo a ang riau mai umm pawh ni se. An la rawn in la fit anga aw a lo muk that a ni a tiraw naupang in an lo chhun muk nge ni hei suahdur hi England suahdur hmang phei la chu kan mual ho dawn a ang England suahdur kil i nei kha hmang ngat ila chu kan mual pho dawn a ni e aw ha. Ui ui hum ang vel chu a rawn vawrh chhoh ve a ni hei ui hum an ti a mizo pa chuan umm hei kan thawk tam khawp ta mai umm tikhan a danna char tin kan han dah leng a hei tunlaiah hian rial te ruahpui te hian mi rawn nuai nghek nghek mai a khawlian hi inbuatsaihna neih that a ngai thil ah darh sarh thei ang chi chu dah khawm zel aw khalai kil te kha ti rual leh la chuan kan zo thei tawh ang aw hete hi hmuhnawm riau mai rinai che thei ve riau mai. E tawk viau ang tiraw viau ang aw a channel tlat kap te chu kan dah nil thei dawn a ang tlat. Kap te te nupa in in an sa dawn a an ban ril zawm a fuh chiah lo a an hriat leh dawn a ni. A thawn a har deuh a ni maw le ban ril nuthlawi pi nei ban ril a lak sak dawn mek a ni hei khawlian kap te a thawn thei angem umm aw. A hisap hi fuh dawn em kar thawn thei engem aw kan en ang hei nuthlawi a hlawh thei dawn em aw kha han tih ah in pahnih khan han ti rawh u pakhat in lo a thawn thei engem aw hei umm tihian nu hian ban ril a duh a an thawn sak dawn a ni khawlian kap te a a ni e. Kapte a te nupa in tunah banril an lo thlawn ang Kapte a te nupa an ni umm hel kual ngun ta hle mai umm a thlan Kapte a te nupa in hna an thawk a ni. Hei hi khawchhak lam kapte te nupa kha an ni a aw a ti fuh tan dawn a va ang ve aw a thlawn ta umm an thlawn ve thei mai e Pu Ginan tawlai lir siam mek a hei hi. B_C_M Tata company lam ni a motor siam hi pawimawh em em a ni hei kan tawlai hi kan chhawr tangkai khawp mai a cement lak te bawlhhlawh paih nan te a thil chi hrang hrang ah kan hmang tangkai a ni hei vawiinah hian tlangval Elvis Lalchungnunga hian khawchhak mi Kapte te chhungkua kha lo en thin a, Kapte aiin ka che vel hi a hmuh nawm ang, ka chak zawk a ti a, hei vawiinah helai thing phek hi khutah khuanin a dah thla dawn a ni a, a hnathawk lai video kan en dawn a ni. Khawlian Kaptea Khawlian Kaptea an e hei Kaptea ai chuan a chak dawn a va ang ve Khawlian Kaptea a ni aw aw ti zawng khan hei thing phek a rem khawm dawn a ni kawngka pui kha a dal em rawn tawlh phei hret la helam bang ban si rat hian aw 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 le aw tikhan khilai mi khi rawn thiar thla vek dawn nge tlangval ania hna thawk thei em niin lo ti ngawt a lo te pawh nei ania aw kha kha zo em aw khi khi zo ang em aw aw rinai chak tlat umm hei a rawn pu thla leh nelh nelh mai umm. Duh leh chhakah khan dah leh phawt la a hlai a kha maw aw umm le khami chungah khan khing ho khi an thir thla dawn a ni hei hnathawh pawh lo thei nupui te pawh lo chawm thei dawn a nih hi hmeichhe lam pawh khan iai reng reng suh u umm khawlian kap te a a ni. Umm thingin a delh la an la sawn leh phawt ang a a thingbung kha chu ngai lo pu chung te phek kha ih khalai khan lo dah la phek kha rem hmasak tur a nia umm hei char tin pawh a zo tlat a phek chauh kha thlir tur phawt a hei kan mechanic. Pu Ginan tawlai siam mek bawk a ni. Aw a chak khawp mai a. Hei a hlo thlo te a buh tur te kan en dawn a. Pu Chungte Zawlan pa varuk ka tuh ang i tih kha awih miah lo ni aw. Nileng pawn pa varuk a tuh hlei lo ang e tih nia. Nimin khan interview kan nei a maw hei a la a thawk thei viau mai kan rawn tih tak tak hunah chu kawr phelhin underpant nen chauh te tui a hleuh dawn ni pui khawp ang tuiah hianin a lut thei ang emaw nge hnavawk kan ang khawp ang tuia kan in li luh hun chu sahram ang chauh kan ni dawn a ni hei vawiin chu thing phek dah that lam kan ti lang a umm hei a pui hna thawk thei viau a ni. A hna tlang ve zia tangkai em ni an tih kha hei a tangkai zia hi in la hre lo mai mai a hna tlang hi a ngai pawimawh khawp a nia pu chungte hi umm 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 hei. A che vel hi a hmuh nawm a ni aw inrin ai a fit ang rung mal ang mai a nia han inphelh se chu mum ve kang dawn a ni aw. Umm umm thingphek a rawn thir thla zel a ni aw hei umm chak. Phah tawh em? La ha lo maw? Zanin BMP inkhawmah khanin chanvo nei te khan rawn lan loh chuan vai hma vek mai tur aw. Inkhawm kaihhruai a, a tul chuan solo a sermon pawh kha ih kawp vek nghal mai tur. A la awm nual em thing phek kha umm a thing phek tha aw khang ho kha khang ho kha dah that vek tur ban kan chhun dawn chuan board chhin nan a tha vek dawn nia khang te phei kha chu skirting ban chhun na daih vek a la nia thing phek kha umm e a va han pu tam ve. Khawchhak kap te hi chu kan dah nil thei dawn chiangin ka hre ta nghet nghet. Kan luhlul hmel ngelh ngelh khawp mai aw. Umm tang nasa khawp a nia hnathawk hi. Aw a rem uluk khawp mai. Umm. Aw tikhan kan han la leh dawn a khuai ang chauh kan ni kan kal nal nal a an dah thla leh thin a khawiva khawsak dan nen kan khawsak dan hi a inang khawp mai. Umm thingphek a la awm a hei helai mi thingphek tha zual hi chu a thiar thla vek dawn a ni umm umm hei pu gina hi tawlai lir lam engineer a ni a tata factory a thawk ang maiin a siam nalh a ni. Hei hi bcm pick up a ni a kan hmang tangkai em em a ni la hmu em thing phek sei aw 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 kha kha umm a pu zo leh tlat mai hei aw. Ama kuang tur chu pu zo dawn niin ka hria a zo vak vak khawp a kuang tur te hi lo siam lawk ang tih chu hlauhawm khawp mai hei eng nge ni thawh deuh ber hi thing phek dah that pheikhawk te hi a nei tha a nia. Saw saw lai mite pahnih pawh saw dah tha lo lo ang a phek bik kha hmun khat a awm se maw umm. Hei a chhek zo ve a vum ta thur mai le hna hi a lo thawk thei khawp mai fit a ni. Umm kan kilh lo maw umm awle kha kha kan dah fel leh chuan kan zo thaw khat a ni mai umm. Umm le chungte hnathawk an en ho theih chu kha ka nei sela vawiinah hian bcm khawlian te kohhran hnatlang nei a hei kan thawk tam khawp mai a tah khan ding la interview tlem an nei anga a ni a ni thatna lamah khian. A ni satna lamah khan awm lah umm lehkha thing phek i han dah khawm a i i hah viau em hah lo maw a nih ih buh chu pa varuk chu ni khat a i tuh thei tak tak ang maw. Kum khan ka tu kha pau a ruk chu. Ni khatah maw? Umm chaw ei hman ka va zo vek. Eh a va to awm ve. Eh chaw ei hmain pa va thum maw? Nge pa va ruk? Pa va ruk tawp maw? A kaw khat khatin i thlak em ni aw ka tia buh hi pa va hnih vel tuh pawh i har fu kha nia. Pawh ni sela i buh tuh lai vel video hi neih dan ngaihtuah ila a tha ang a. In kang then lai video kha ka nei ila tha tur nia i han tlan chu i tlan chak viau mai maw. Eh eh. Umm umm eh hei le khawlian kap te a film pui tak tak kan rawn chang chhoh theiin a rinawm a hei a video te hi lo en tam ila lo share tam ila hei entu an tam chuanin film pawh hi pui tak tak kan rawn nei dawn a ni a kawr phelh hi kan la hmu lo a sek leh sek loh te. Tun hmain kung fu kan zir thin a tia kung fu te pawh kan la rawn show mai thei a ni hei hi a chanchin tlangpui kan hriat ah kha chuanin ah rul pawh delh hlum thak thei a ni a zu ruiin a ngam ngamin inngawng rawn dawh rawh u inngawng ka fik dawn tih pawh a a thing va kham ngam ngat mi huaisen kha a ni a hei hetiang. Mi fel leh kohhran hnatlang ngai pawimawh hi a video te in lo hlut sak beisei a mah chauhin a awm a chumi rual erawh chuan a inah hian a riak ngam chiah lo niin ka hria a tunlai khawnge i riah pu chungte pu tuangina a e e a tunuina thihsan avangin i han riahpui. Khu lama i riak upa Rosanga te ina i riak kha i lo insawn chho a ni maw? Eh anih chu hei a inah hian a riak lo hrim hrim hma ti hian in dangah a riak kual thin a Pu Tuangina te khawhar a riahpui mek a ni lehkha zawng kha Tuivai Express atanga Tlangval Elvis a zai thiam ni bawk. Tuna hming thar tlangval kap te a a hnathawk kan en theih chu ni e.